Zau than puya ziak tu ares thang lua ka phone ron ngor det tet chu ka zumela kha naw pok khani avan beidong har tak em ka reject ngala a hnu reilo te a ron ko le nga ta reject lovin ka ring ral tira ma se beidon atum lo chiang khop mai voice ari aron call na chuan ka chang ve ta nge a hello engei du ka han tia khongai takin ka thu soi tur hi min ngai thlak sak ram la aron tia min ron pe to lo tur chein ka tilo chem ni kan tia upuite khongai takin min du ve to mai ro aron ti le a he naw se thi cho eng tia ti chinge moni le ka shilang che itan chuan ka upato lutuk khongai min ron pe to lo sham te ani lo chuan ka block mai ang che ka han tia zeblowa chuan than pui hi chu ka du ve ti ka hailo ma se kum som setin kanin thlau si ka tan chuan anau pangma mani khongai min block so tun bak chu karon be to lowang che ka ti pal lutuk o ma se ka du lutuk che ni o aron tile rama phone chu ada ngala avan hril hai thak te reng em than pui chu re chiang kher mai jing tina min uis je tu le zantin mutui o tia min tha tu kha tuna chuan abota WhatsApp lama status mu tur aum to lova ala sin la ka ho vak zan dar som le chan ve ala ni reng le ngal min be to lo tura ka du rual rualin min biak lo tak tak ta ka chuan ka khua a ru le viau loi si ka kho har lu tuk ti tu shelo chuan a message lui te ka haya ka chiar tamaya he naw hi ka mangai em ni le min ron biak lo atangin kar khat or chau ala ni a ma se a message le a call ka don lo ta ka chuan ka khua a rin ka ngai veng ni amole ka bechot ngam bik silo a khat to ka ala sin chek chu kani tin zan tin na ani tamai si than pui khan ka dan hi hria se eng tin nge min ngayang le min nui zat viau ta veang pathian ni jing ani a kadam samlo wangin chopo ka ei pe lova kanu chuan ka khumbula ei tur aron chopa mamboi kanin khomvek don sia engamatal hilo eyang che o idam lo chuan a hreom e mai atia ka chala chuan aron chula hei ipang po dai to lom in khom turin kanin siamange o engamatal chu lo ei tu mang che o ti in siam turin min chua sana ka khumbula ei tur om ho chu ka ei chak hlum hlon lovani karil ero atram viau mai kapum aron ri roya ma se ka khumbula ei tur in chop chu ei ka tum lem lo in khom dar masa chu a rivol maya kanu te po an kal to nge in karinga sana kan ena dar kwale min sum thum pani alo ri to a ka phone chu ka bana number hlanga tang hian SMS ka dong not mai izia to em ti chiani ka hriat ngai ni lo wangin ka chang le du talawa ka phone chu ka da kamen pe hlol lo wangin kamit ka chinga mitha a thanpui nui mel ala ron lang zut zui he naw se thi chuan min van ti boi ne tak em upuite I thaim tu emo chuan ka bianga domin min lo soi nok nuka ka lo mu hil sek ani nge yang ka har chuan ka van meng chiang ke kok tak em kamita tak chuan thanpui chuan min lo en reng chu ni in kalro min ka san ro ka ti ngal hlak hlaka ma se ka rilru tak chuan akal tak takang ti ka hlau kher mai ading ngil ngal ota ka ti pal idam lo ti ka hria a ron kan che ka tuma hei I ei tur o in en kol thala lo dam watang che o atia ka khombul do kana chuan a paper bag khai chu da a kalmai tumin ain hera ma se akal chu ka phal le lovani tuna hian ka kaltira ni chuan kumkhua in ka chan to ang ti ka ring hlelo lokin thanpui nimin tlai tangkhan engma kala e lo wangin ka chawve to taksetani ka ote po chu aloi rutin ka hria thanpui chu ading deta min an khum le donem ni min an khum le ila duani chuan I an hlangai thlaturin kain pai renge atia muang changin aron in hera ma se min en du mi alo nuai lam api ngar maya khumatang chuan muang changin ka thau chuaka thanpui din nalama chuan dimte in ka pen phei chata dik tak chuan ka sam ve khop mai ma se
ka thin lunga than puya ka du na chuan anorin min nor ni perin ka ria than puya chuan ngoi ringin hnuai lam abi ngaramaya enga tinge in khom lova ka ti chuan idam lo karon kan don chia zoi sap hian atia alaron hoi chuak chuang lo engei ron ken hi ka tilea I ai turani kha ti chavin min changa akekor ipte azena hnuai lam alabi ngar ngar mai engtin nge kadam lo ti hriata ka tilea ka a englo mi inan soya atiba deuh nak maya min ente ka ti po chuan min en ngam lo nge min hmudu lo ka hrelo hnuai lam alabi ngar ngara zo than pui min ente ka ti chu ka tilea ma se min la en du chuang lo zo than pui min en don lo mo kamita hian min ente ngatinge hrom takin min omtira chu thu chu soi ka tum hau lo ma se ka soi si muang changin aron hoi chu ka amit meng fia takle kul rai mai chuan min ron mela ka lai ni mole upuite ka ti palu to ko tun bak chu ka ti boi to lowang che ka ti palu to ko ma se an khum tu ri du chuan itan ka om rengani o a han tia he nau se thi chu o trom taxi in ne na changta ni hi thanpui min kalsan chu idu tak takem ni kadu ain kading rei to karila trama ka chaw tak setani kalu aron hai chem chem mai itan noksak mai kanisia inun ti hrom tu ni ai chuan ka kalange ati thop sata ain herle a kadana ngai ti ka hailo ka huai sen na zong sang som khomin thanpui khongain min kalsan chu ka ti thei rama ka chaw ema wangin ka o te chu a zoin aloi zo to a ka thu soi te chu a hriat lo po ka hrelo I chawlu tuk don mu ha dam ri ro aron ti chuan engtin ma ka chang lo ka din ngai chun ka ting renga kalu ero a hai tran ta khop mai thanpui chuan engma soi lovin min ron pom loka khumlama chuan min choi pheinul nula engthil nge iti hi tu tok te ka tia a oma chuan ka chum dot tota ma se ka thu soi chu hre om poina om lo khuma chuan min mutira mutha dam imamo ti pa in kalmai atuma ma se akal ka phal to lo abana chuan ka vuana nilo khongain min kalsan su ka ti trok troka ma se ka thu soi chu a hredu to lo adinga itan chuan no pang mai kan hi atia ka room kong khar chu muang changin a honga min chua santa a katana omlai khan engwangin nge ka hriat du lo thin tuna chuan katana om to silo akal nuwa che ka hmanga hi ni ti ka hre thiam ve chi si mi a chu ka van ni chiang takem khuma tang chun mong changin ka thowa do kana than puya thil da chu kala a paper bag chunga chuan tiffin box lian vak lo hi lo oma tiffin box chunga chuan lekha in thlephi a boka muang changin kala a ka chiara than puya kutziak nge ya ni ti ka hailo lekha chuan ti hian alo in ziaka upuite itan momo ka siama khonga hin ilo eidon ni o loin enkol thang che ti hi ni a he nau hian momo hi kangai na ni ti engtin nge hriat le abula kangai na ti ka soi ngai si lova tiffin box chu ka honga momo chu alo lalum vung vunga thanpuya ngai tu reng chungin momo chu ka eya avan tuite reng vele thanpuya siam ani ka ring lo hial chok avain paruk oma ka eizo vek nia kanu e turmin chop ero ka eita chuang lova kanu in khom po chomhandar som pakhat vela an bang veta a ain khom bang chu in thlak lovin ka ruma ron lut ngala mamboi engei an to ti in ka khum tlanga chuan a ron thua nu ka thato lu tukani o kalau ti fata kanu chuan dokana e tur ada chu a han mela engma ilo e nange I chaw lu tukange ti pa in thanpuya paper bag ta chu ala ngala hei engea atia min ron mela anui suka engma ka soingam lo kanu hian engkim chu a hre thiam vek ti ka hria a thanpuyan min ron kanani ti po hailo thanpuyan min du zia po a hre chiang tu berani nge yang voin bak ti boiche atum to lo thu a soya ka hnial du talo ni kha atilea kanu vek chuan ipa te thian hoan ron luta thingpui ka zonlum sakange karon siam sak ve ngal don che em atia tho ngala ka in chak ri lo milo siam kep ri lo mai ro ka tia ani chuan inti har deula lo inti faila I har deuh mai thai sin a han ti le a
ni e tuilum saver vorin in bualila ka har devin karing kalauti ve vata kanu chua nu chuan phur lo zetin ka thawa reilo te ka thut mu nu chuan in bual turin bathroom lampanin ka kalphei ta ngala ka in bual zo chu ka har hok mai thuam na pa ngai tak kala in bel pe ri lo wangin boxer le underwear nen chia kala oma ka sam chu chem ro tumin hair dryer chu plaka ka konika ka on chia ti chuan tu emoni hian ka room kong khar chu ron kika ka thian ten midron kandona ni karinga lo lu ro ti in ka ngai sak sui lem lova ka room kong khar chu aronin honga ka rei zo than puya ni reng mai ani hi chu kalau bei sei to lowasin ka thut na bula chuan tawel emo puan dangi mo po ban mai tur om si lo o ka ti paluk tuk ti pa in than puya po chu adok chuak le rang kher mai ka fa han sak tak min man vek nge nge yang ka za wangin ka tho sapuk pup thainia ka thin phu te chu ari dup dup ni mai hian ka ria khoma ka hak tur ka phor chu ho chu ka hangal mol mola room pona chuan min lo la nga nge bei sei ro tak chung le bei sei ngam chel ho chuan ka room kong kharam chu ka pana dim te in ka room kong khar chu kan pothonga than puya chu alo la ting nge ye ka room nung chonjong in alo ding wang maya ani hi chu akum phulovin alian uai mai le ngala apian chu adik thlap vek mai le ngala lo lutla ka ti zoi sapa ani po in thlar hung ti hriat takin trideu tak chungin aron pen lut ve ta a ni chin kan ka ti palutuk o atile a ka mel a in ngam le talo engkim I mu vek tiro kalau ti thunga ai mulo do ti soi I mu vek tiro ai mulo tak tak to soi so zo than pui ni ka mu vek engkim ka mu vek ati khau mai I mu tak takem I mulo tiro ka mu thawa ma se ka mulo anui za in sum chu ka mu mai hau lo min nuem ni fiam thu ka thoem ni ka trong chu avin lek lek mai ai nui lo ve inui ti ka hrialom ka nui lo tak tak che ni chuan engei nuya ka nui lo hrim hrim zo than pui ka thin rim thei tak ngel donin ka hria thin rim hun po ani lo sin mole o ka in rin man mai zo than pui chuan min ron ko thut mai thin chenu ti khan ang bor bor ro ma se nang hlat tur che chuan min ti to song che atia a oma chon nget takin min pom beta ka thin phu ri dup dup te chu ka hre thaya tal chua ka tum to lo tal chu po tumila tal chuk turin tha ka nei to lo ma se du ain min pom bet nget ma mani ka tho a cham thei tak ngel donin ka hria than pui min thla te ka tho cham don ania ka ti chuan min thla rang te asin a mel chu ka ena za awangin a sentron tron thei hial nia ka ti palutuk atile rengota alu thaklo pui chu a hiat nau nawa kanui aza lek lek mai ibial nu hi tho chama min thi ti re tumem ni ka ti chuan aming phok te sin mo engmoi soi kha han soi non le te atimol mol maya ka tu soi chu a hrelo wani lo a hre chianga ma se mak atini ibial nu tan min du tak takang mo ka han tia ka phuriau mai kadam vek to in kain hria engma soi lovin min ron kwa kumthum chung kalo nga ve ngar ngar chu ka ngak chuak ve ta upuite kalome o atimol mola he naw hian ka hriat mi lovin kumthum chung set min lo ngak to mo ka reile engtin nge ni thei thanpui kumthum chung min lo ngak mo ka tile a o kapial nu ini hun tur hi ka ngak hlel thei lu tu ka sin an tia ka oi lo ka tile rama ka nga nalama che bial nu ka nga man tuk ati chuan kan nui don hok hoka athu sei chu ani po chuan a oi lo ti ka hria a chan chu bial nu anei om ka hringai lo keipon upuite kanin ngai song ve thei tak tak tong tiro atile a mini ai lo chon le kan tile ram peka ka yai kher lo che ti pa chuan min kwa le a oma bei le chuan nuamin avan ha dam thlak tak em thanpui nen chuan thlani zet chu kanin zui ve ta ka chung telama tang chuan har sana lo ma se thanpui chung telama tangin har satna a ta sia an unaw zinga mi pa chun ani ba ka fatlum berani a farnu tela chuan puite hian kanaw hi azar ne lutuka
kanau tan chuan ngai na a lo ti ten min lo soya min soi dan zong song chu thanpui ka hmangai wangin ka pai dai ve ram thin ani la chuan min then atum lo bur mai box si upuite ka chung te chuan an du soi ro se ka thla pha don ho lo chenia ati sau mai box si lelam zonga thlir chuan thanpui chung te ka dem ho lo a chan chu kan kum hi ain thlau e matin ni kei kum som thum panga na ka hmang me ka ani la kum som ni panga na mel a mu ve don chawani si zandar som pakhat le chan vevel ni tain ka hria kan doorbell chu aron ri tuara ka thau ngal wata kanu po aron thorang kher mai mamboi tungea aron ti ngal wata ka hrimi alo ka pa harem ka ti ngal wata alamu tui khop mai CCTV a khan ente antia CCTV tang chuan ka in wata pona chuan thanpuya alo ding reng to kong khar chu ka hong ngal wata thanpui tunang zan rei to ingei ron ti dona I thame mo ka ti ngal mol mola kanu mit me po veng man lovin min ku ngal vonga ka chung ten min thon bo wan tumania tlan bo mayang itelo chon khoya ma kat kal du lo antia ka thushiat chuan min thongin min tina kher mai ma se thanpui rilru tina lo zonga thula ka tum ram thunga thanpui I chung te chuan an mangai chia itana thatur ba kan ngai tu lawang ke chu min thei ngil vat mayang katia kan bula kanu ompo chu kan veng thong man to lo ai itelo chuan khoya ma ka kaldon lo naktuk jing khowar ma in tlan bo mayang atong zong chuan atap trepin ka hria keipo ka bang bik lo ka hmu phak lova a chuan ani ain hrom ka ti ngei don sia kanu po angoi reng thei da bik lo thanpui ron lut la kan ti don nia ti in sitting room lama chuan kan in zui phei ta hloma kanu chuan thanpui tlangwal fel takinia kan fanu I hmangai zia po kan heilo ma se I chung te thu hi oi photla ka duni bible point nu le pa te thu oi turin min zir tir thin kha ati dam thlapa thanpui ero milu lul ti taka aril ru thla ka tum lo kheramai tuna khere chuan kanu le pa te thu ka oi lo mayang upui te tel lo chuan khoya ma ka kaldon lo ati mau mai si kanu chuan adam zong lirin asoi puya atopa chuan anin min thei ta rama zanlai pel rak thlengin kan ti hawa kanu pon hun thol min pe ka tum bik to lo thanpui chu jinglam dar khata hre tak chungin a hove thei ta rama hre om ka van ti tak em kanu chuan get thleng chu ka thla min phal saka get bula chuan kan han ding dun le ren rona upuite min hmangai tak set ti ro ti in ka kuta chuan aron vuana ka chang thei to lo ka tong chu vai chuan ka tap ani don si kalu ka bungut nguta thanpui chu ka ku a tra vak ka van chak tak em ma se thanpui hian ka mit tuitla amu chuan min kalsan phal don si lo kal to ro hei ya tlai to si ka ti chuak thei rama noilam ka bi tlata thanpui chuan ka khabea min ron doma khoya po omila ka ta in ringang ka hmangai lutuk cheni o lawin en kol thala itan karon let le ang atia ka hmuya chuan min fop vonga engma soizui to lovin min kalsan ta a alan thei chung chu ka thli renga engin achun phak lo thleng chuan ka thlira ka ngai tak zetani atel lovin engtin nge ka omang ngatinge ka tlan bo pui mai lo get bula chuan ka ting renga ka mit tuite chuan luan chu chakin aturin min tur ni mai in ka hria atopa chuan ka dang zo ta bik lova ka bianga chuan ka mit tuite chuan kanat na min trom pui ve turin an ron luang chuak ta nge ya mamboi ron kal to ro le ti in kanu chuan min ron kaya kanu chu ka ku a in sum ka tum to lo lung chetakin kain nit ngal lopa kanu chuan ka hnunga min chula mamboi in panhi chuan arim lovani ti hi ihria thiam ngai ni ti in min hne mol boka thanpuya aum bo tang chuan kar khat aloni tareng mai a chanchin engma ka re chun zom lova a number ka nei la piak lang thei ani silo aman min ron petop ani lo chuan ka tan chuan kong atop ani mai si a thian te ka zo lain a chanchin an hriat ngai lo thu in min chang zel box si ni tin zan tin dar kar tin minute tinin min ron biak be sain ka phone chu ka en reng thin ma se thanpuya hne na tangin message le call ka dong ngai silo ka ngai em renga zana ni se kamu hil theilova chola ni se
ka ei mu mal theilo kanu le pa te po anmang ang tran ti ka hria awahan hre tak em ei tu tha thin reng chu ka ma a in chop ma se ei chak na ka nei silo thil ei mu mal lo le mutmu mu mal lova ka ni zen zon kom hnu chuan ka pa mang ang chuan damdo in kal arot ta chu kreng boka dulo sate maila ka pa thu chu ka hnial ngam silo natna soitur nei silovin care hospital a chuan kalut taroi maya nurse ho le doctor te an fel boka a ha dam thlak nge mai mumal taka cho ka ilo na rei to ema chuwang chuan ka taksa po a chaw ve to khop mai damdoina chuan drip min khai sak ngala ka zia deuh chuan ka in hria damdoina chuan ninga vel chu kan om ve le tareng mai chhuah du viau mai la ka pa chuan ka chhuah chu min la phal sak silo inlama duang angin kan enkol thei silo cha ke ka hna a ka boi si inula in chung sekrek khoi nen a boi ve bok si idam that var huna chia i chhuah ka rem tiang atitlat mai bok si dam thavur si in kabina chuan ka om ve tarenga pathian ni ania ka kazin te ho chuan min ron kan sap hloma damdo ina ka om chante an soya min fiama kan nui bok hloma diktak chuan damdo in khuma mutreng te kaning ve reng voin chu kota khun chu har ve ka duni nilum ai pa in zuk thuila ka ti chuan min lo thlo ve hlom kher mai kot zol lampan chuan kanin zui thlata dia pufa zola dora chuan coffee kan la a nilum ai pa in kan ina kan ti na sabor bor khop mai puite so ente zo than puya anglutuk ati chuan mare mi hoina chu ka in pheirang khermai ani nge ye zo than pui nge ye ni e awan mel thate reng em kan omna lampanin alaron kaljui ka thin aphungal zoi theinia ain thuam dan zong nen chuan mu awan nuam tak em kabul aron thlengta kare engthil nge ti hi ka ma chuan a thing ni chu kan bulvela lo om ve te chuan min lo en thap poka ai te tang chuan bom te reu te hi aron phora kamita tak min enin upuite min nei du ngem ati zoi sapa kawan hlim te reng em ka kwa ka bianga chuan dan rolovin hlimna mit tui aron luang thlang hi ngeya kan bulvela min lo entu te chuan kut an lo beng clear boka ka hlim tak zetani mamboi I thaim tia min ron soi nok tu o chu kanu o ani chiang vak lovin ka hara khonge than puya kha ka ti nge in ka hria kanu chuan I tong vaya piang la hian than puya ming ilam zia le ngal hei bong nu te in te ti in ka sama chuan aron chula khang thil zong kha kamu mang vek mo lo ni lo mo mang mai tur chon ka phal wasin than puya khan in nei puya min so masin ma se kamu mang mai ani si nu than puya chanchin engma hriati nei mi lovem ni kati ta thlota kanu chuan min ko a mamboi ani chu ngai tu du to su a tha emang tuna chuan nangma in ngai tu ma sak phatangai ni atia bong nu te chu min pe a ma se lem ni vel ba kalem theilo ka hian engma achak lo ani ber mai pathian zara ka tha chho ve tiala than puya ka ngai na ero ni tin azul zel thunga than puya chanchin ka hriat lo na po kum hial alo ve ta akal dona athu soi kha ka benga hian arinon tluk thin engtik nia emo chuan ka tan aron kirle nge yang ti ka bai saya ka ring bokani kanule pain khor nema thian komve tura min tur po in ka du ngai lo pathian ni in khoma ka chuale in rini zinga kanu bazar ka zui zeu ti lo chu ka chuak ngai lo wani in rini zinga ni a kanu nen chon bazar turin kan chuak dun le a taxi in bazar lama chuan kan pheya Zodin Square kan thlen phei ma in bike pakhat hian min ron tlan khala taxi ma tak chuan kong kham zong in ading wang maya taxi khal tu chuan hon pek thot pa in tunge moi ni le ifa a ve ti in avin ngal ngek maya bike khal tu chuan man mo lo zet hian a bike chu a hung rema kan omna lam panin aron pheita taxi khal tu nen chuan anin ti boyang ti chu ka hlau berani a pian zia tang chuan than puya ang ka ti kher mai ma se ani ka ring silo helmet full face khuma wangin a mel mu thei hek lo le taxi bul aron thlen chuan taxi khal tu hena chuan kapu I passenger te biak lok ka du'a min lo hre thiam hram don ni o arei lowang ti pa a helmet a phel chu awa han phut siang takem zo than pu nge ni taxi khal tu po chuan engma a soi zui ta bik lova
than puya chuan ka thutna bul kong khar chu aron honga upuite itan kalau let le to e ti in kong puya chuan a thing thia ai te tang chuan zungbun aron phora khongain pasalatan min nei dungem a han tia amit meng fia kak mai chuan kamita tak min ena kam hai lutuk chu chan mai na chang po ka hrelo aron nui suka kain nga rei tir wang che in ka hria kain nga rei tir wang chen ka ti pal o atile a tun trum hi chu kamu mang ani to lo kawan hlim takem taxi tang chuan ka chuaka than puya chu ka kwa wanga misual pa shom taka min siam hi nuami tiluduk ma se ka mangai thok che ka han tia kan pula chuan tu tinge oma tu ten nge min lo mu ve ti lampang kan ngai to lo tu na tang chuan ka kalsan to lowang che kum khua in ka kianga i om reng to ang than puya chuan atia a mui le a mui chu engtik line nge alo in chuk to man ka hrelo kanin poma kanin fop wanga kan hlimani khami tuma ka hlim sia kha soifia thiam chi po ani lo atop ta suang tu ana khovel remaren thlei ka thian pa khol ro moi chu tleirol hrisel le tha ruinga tak mai ni a mi pa ngai le thong tam chi ani ain soyang thlep chuan ombik lo ma se angai dana mi che fel tak ani ome mizoram thingtlang kho pakhata alo pianga chu khwa chuan a pian nia chia ka piang ve nge ka tet lai tang to a ka mi hriat than ani a kanin kom ngai lem lo kan tlei rol chuak chho chu engtin emo kanin kom ngai ta phiana eng thil mai po hi soinuam ati em veka soilowa hlei po nei lo minun tlang tak ani a arin to chu ring bur mai arin to lo ero chu ring le to ngai lo ani thung tet lai chan chin soi to chuan ho te nga thu te in sual a huai thu te a soi ber thina ma se ain sual om reng ka hringai lova mi doi zep chu ni lova buaina tok ngai hran lo a rual puite zinga ho tu chan a chan om ka hringai lova in hnialna chuan a por pola voi ni khat chu a tel ve to ma se an soi tak hi chuan keima ngei nen po voi khat chu kanin sual to ni ome chu tianga kanin sual lo thu kaloi soi zau to chuan kalano pan em wanga hreto lova min ta a dik tak chuan kan pian ni le thla ain rual ti po a hre ve thawang ma se athil soi le ngai dan te chu a nge thin ema wangin nia a hriat to chu atan chuan ni ani ringot mai mi tong thei tak chu ani lova ma se mi tong tu tak chu ni a phua chop mai emoti lai hian alo ti tak man zia a rei deuh nu phei chuan ama po hian a tak emoti in a takang main a soile ta thina ma se thian tha le mi ngai sak pai tak in pe pum hlum top mai chi ni a chuwang chuan kei point ka za a ti ngai reng soi ma se lo chu tak khu pui hi ka ching tlat to ni thu le hla atuya ma se ain ngai ang chuan a thiam faran chuang lo athu phua te hi min thon renga a chang chuan athu phua te chu a bol ve thin le mi thu zia lo chu jui sak te ya thiama athu zia te chu fak moi sak man po ni lova ama hian tha ati tok thin ema wangin a thirna tanga thlir ve tura min da mia ringot mai ni vai khat chu khotlang chan chin bua article pakhat chu a chhuwa ve to a suang tu ana min an fak zuina sat zia chu a soi thadu lo zo ama hringai lo tan chuan anui za thlak mai theya kei chuan ani ni hi ka pom thin dan ani infiam na hian a pache ema eng infiam na ama hian a zeilo ti chu ama poina pom ma se in hnuai chialam hi atei thei thak lo voi khat po kan chuki darin bol omna lama pianga tlan bol tok tlem ber si a ha ber alo ti ni ome ka thiana ngai dan ani ka ring lo ngala eng tiklai mai po mi bol tum phet thian pa mingtean alo hril pek chu ni in
kanin khelai vai vut khuk lui na kara ball in chu zinga chuan ka thiana mel alang vuaya kan referee kan chokidar ke chu a bek vela hian avar phezau zau mai jok ka thiana chu ain ti thein avain soiro puile don em kalau ti rau rawa tiang tak tak chuan an soile chuan chokidar chu a zeilo chuan lamin tluk pa hian angala apet saka atluk nu chuan apika atlo le ni om takani chumi tum ero chuan a soidik nge yani karing kan chokidar mit kauduk chur mai chu ka thianan atlo na ni ngei po karing ache dan chu aduang tak ani wangin phuabel atul atilo ponima na naupang le ka thiam thei tak ani bik lova phatna tur la hi a hre thei em mai le ngal thu le hla atui pui em wangani ti lo le anun chu a boi ve hrim hrima tharau lama apachiat wangani ati ve zia min tharau lama kapachia ati miau chuan oilo ngot chi ani silo trong trai sak tur hian min cha sek renga min trong trai sakta em ti emo min trong trai pui wangani ti lam phei chu a soi zui ngai lem lo in ngai zona khovela hian van duai ain ti le ema poli kan ni khan ngai zong anei dei to thu a soi thin ma se a mai cheming a soi du tlat lova chu wangin chu ero ka oi sak ngai lem lo kum som or emo chau ala ni le ngal a chan chu pol khat kha a beinon miawa sikul lu hun pa ngaya sikul kan lu chuan kanin pol rual le ta thawani mi hrisel le tha hrui nga takani kan ti to kha mitlom ngai thei tak po ni veng chunga po mi fak akai ve reng renga apa hi khotlang paron alo ni nen min an fak terna hi abeng khon du lova ma se aswang to na tanga min an fak ne ro soi aching ta jok thina mani hanin fak chiam phei chu atlom ngai ve hle thau mai achang chuan anun dan te nuai chu ning ve hle hian alanga lekha puana hian kadan le hrai ti thu pui mang hian polian lo thurin chenjet ajiak cham chi thin chu tiang hun alo thlen chuan atong kam man then khat emo an hoi vel dan emo ain chei dan emo akal vel dan te hi a thlak tanglam ve chi a tarle upat jok te konga han to a muang deuh te ta kal a han kun zeu emo ha mai lang ve ka nui lova han nui deuh sei te hi adan le hrai a siam thum chuan a ching zuala engma tak tak phei chu a zom rei ngai lem lo aman mo em thin wang po ni lo hian a kongkal reng reng hi a tei vut vut maya min fiam thu dewa an soi a hriat hi chuan kalchak a that thu le nampui tling zia ani thu a soi ve chia chu phei chu ka pompui ve tho thil pakhat ka pompui hlei thei lo chu tui in treu hi mi pat lo na angai tla thi ni tui in hnem chu kan zilai tran chanin hrisel nan hrim a that thu soi mai la kan momo to kan in tho mei cheti om tok le kalom ti hian atang ko ve tla thin ain lak pa kol na vel mai mai ani ti chu ama point a hriat ve tho karing sipai tran achak thu a soi ve sia achak chan la hi adang renga achang chuan ama discipline tan hrim a tha atia sipai tang to that sia an om ngai lo thu a soi ve sia an ming mera han soi tur phei chu a hre chuang lo adota chuan an hlo ani le a sipai hlo that to thu hi a soi kham theilo adot le chuan in do ani le a melma tenena in pom chila in ka lam phei chu ani chi lo chu tiang in do na kara nui duar tuara vai sipai mang ang le thlabar tak tak kara mei hanzu khlo hlo te hi a soi ve zia ain ti lak pa kol na vel wang ni in ka hreber thin chu lo renga mei zu ka tum lo thu a soi reng thowa athu soi tam tak hi chu ain lu thel nuai thin ni berin alang ama hi miril ru nget takani kan ti to kha kan miss pakhat a star deuh tlat mai subject keinin ahar kan ti a chuan mark a hnem berzia kan sar pakhat zu in ve zau zau thin subject a chuan ati cheber zia thung a horop thleng hian ati chia a chung te chu a soi nuam ti zong tak ani loi si na tho ni ani to hi chuan zirtir tu te hian an kianga turin an du em thewa ama alo taima box si nen chu soi kher lova ain ti theina pakhatani ho tu te kianga bik chu
chak lo mel faran hian alanga ama hre chiang tu ke tan chau ti lova chuan a chak tak tak lovang ti po arin mai thayang ma se ke ero chuan chu tiang indu sakna chu ka thina tan mai ni lo mi zong zong ta na alom om dan tur hi ka hre thiam ani high school kan han kala pol kuwa kan han ni khan ka thiana po kong engmati zong tak chuan ma ason ve le a uniform korle ke kor han no ba ka phei khok han no tle te kha a ur fala ama ainti uluk ema wang hian in uluk velo tura min da ngot mai boka dik tak chuan midang te po chu tiang tho chuan kan in uluk thewa ma se angai dana chuan chu tia ain uluk thin ema wang chuan thian dang te hian an kom peilo atia dik tak chuan ama zok hian a kom peilo ti po a hre ve tho ral khat ngai zong hi chu anei ve rang thina ke point ka nei thowa ma se ka thiana hi chuan soitur a hre bi ka engkim mu puya hriat pui tu kani chung po hian kalo hriat lo le mu lo hi soitur a hre treu zel an soi tak tak hi chuan mei chia chuan an mit sir thina min mit sirani ati to chuan mei chia chuan an nui se thin thu in azom zia chumi zo chuan mei chia chuan adu ve ngei arin thu a soi da thina an zel din tak tak phei chuan engti kong emo tak chuan mei chia chuan angai poimo ti hi a khai khom na ani zia bok phu lo hi nga ain ti em ema ma se an soi tak tak hi chuan ama phu tu hi a hre chuang lova pamel chia ani lo ti chu ama point a hre thowa ma se in ngai tlom hi avolian tlata ain ti ngai tlom lot wang hian phu lo nga ain ti vel mai mai ni in ka hre thin khohar atei thei ang bokin ma nia ngai to na kom mel mel hi chinga chunga thu zia te chu a thu zia min thon thin tam taka hian atam em thin ama na soidanin Thawnthu angai to tlut tut to chuan zan lai poni se awachia chho phot lo chuan amu hil hlei thei ngai lova amu hil thei ani po in zinga chuan alo bo vek to thina ani leng nun po ati hnol roi thina ni ati ni e thu le hla chuan atui ema kut chuak po tu hriat pui vak lo chuan anei nual ma se keini angpoka thingtlang chung kwa ko sakhar sa ve tak tan chuan engtika nge chung athu le hla te chu apuan jar ve ang ti hian ka thina rilru chu amol tlat thin lekhazir tura fuinan takte po khamang ve thina keini ang thawa tlerol hok lak le ngai sam ani wang hian rei phei chu a phur zui ngai chuang lem lo asuang to na tam takte hi chu thil ni theya tanga ni theilo pui asuang to na tom pui ero ni om tak loi si te hi a nuka asuang to na khovela a chena sajia atilang chiang le in ka hrethin chung zinga chuan CIA secret spy ani thu azia te kha aro pui hle na chu ro kholna wangin ka thai lang thei tlat lo ti chuan hun akal zela kum to palo hnai ta van doi thlak takin ka thian asuang to na spy ro pui tak mai ni thin chuan amison felin pol kwa chu abeinon tarup maya atira phei chuan a hnual hlea achung tele zirtir tu te bei sena ati chiat thu asoya adik tak chuan ale khazir dan ngai to in alaka bei sena anti san viau arin omlo ma se thin thaber ani wangin ka han nem vengiala chutia hanin nem chu atlom ngai le a engma ani lo thu le angai to lo shrim shrim thu asoi le ta thau mai hun akal le dewa ka thiana nun chu mai che pakhat hian aron pol boi bel le ta a chu nu la chu a mel tha in mi han piang biak vel a thiam si ka thiana chuan aril ru zong zong apele lo thei lova chu nu la chuan thu han pho vel te hi atui zeka anin lungrual thei ta phiana arei deuh nu phei chuan an thu phu ate anin thon tona asuang to na zong zong chu nu lama chuan aluang lut veka a hlim omin ka thian pa an phur lutuk mel vel chuan keipo min ti hlim thin hle kha hun lai kha ka thiana hlim nein aton san lai ber ani ka ring thin kumte lo vaya polsong ka pasnu in khodanga zirna sang jok umin ka oma ka thiana point pol ko chu thatakin apas vele tani khodanga ka nuwa po ka thiana nen chuan kan la in be poprenga lekha te po min la thon renga a lekha te chu fiam thuwa in ka na lam le thulim omlam te lungchiat thlak le ngai tu na ti thui thei lam te ani deuh ber thin
thil pakhat kala hriat reng chu abial nu in aming khol ro moya ti chu an phuah chan le englam hoya phuah nge ani ti in azot ani ome ama ka thianan lekha ronzi angin min zo tir chuan kei point ka hrebik lova tuman chu tianga min zo om po ka hre chuang lo kan ngai tu mai maya kan kho hian kapu kapa pu kha bu her khol nei ma saberani a tun thlenga kan lain ro chun zel wang hi niang ka tiringota a hrim hrimin khole ro moi ti hi chu ain cho be chi lovani ma se moi te tiamin ko tu mi chuan ka ei nem ve thin khop mai ati mihring nun kan thlir chang hi chuan engkim mai hi a chiang lo em veka kan du dan thlip thlebin thil a thlengai hek lo ka thina nu na po hian aduang hlirin thil a thleng bik lo ni khua lo rei dewa ka thina nen po kanin be pop khat tul tula lekha po min thon khat ta le mai kei point thian tam tak ka chara ngai zong te hial ka nei le ta ka chuan ka ngai sak lutuk talawa vai khat chu ka thina chuan lekha min ron thon to ho zong zong kha min ron dir tlat maya lekha pu puitlinga chu mai dan omin a hria ni chumi tur chuan an so thing mun zau tak mai chu a ring to ka a chung te poin an phur pui hle ani ome ka thiana chuan a thian nu chu bem ve mai adu thu thlengin min hrila ni e ama hian angai zong em thina ma se a mai chein angai dan ero a chiang ngai lo thung lekha manga adu thu hril tok mai chu adu to ni kum top alo thlen chuan atum dan angin engma thleng talo a soidan takin chu kum chu atan chuan kummal som lo le duom lo lot lakani ama sabera abial nu abem na chu chhana ni lo anu chulkar ni nuwa thianang chawa in ena du thu le ngai zonga nek hrim hrim thu dong le panina chuan sarkar tlak chi da wangin so thing re ta omlova aum le hun tu hriat ani lo pathumna chuan pol soma fela achung te chuan abeinon le ni po in position thataka nei lo chuan zirzom zel har satur thu an hrila unau zinga a upaberani wangin lekha zirzel chu a har sadon hrim hrim ti chu a hretlang veka ma se engemaw tak ni alo tumna a suang tu ve thin te kha a thleng don lo ti min hrila mo phuna hlen chu tum tla thin ka thina chu a buai tanuai hian a langa pol som chu a beinon le a ka thina chu a re zui ta wangwanga phone a khoi to ngai lova lekha po min thon to ngai lo keiman ka biak hi chuan a zirlaya ain sorbing hle ti min hril thin voi khat chu ngai zong thar a chhar thu min ron hril mau maya chu mai chia chu adu thu sam thin ngei kha ni thu le hun nuam tak tak an man thu te ron pem thar an ni thu te anin omna thlengin min hril dapa a hnuwa phone mangin chip chiar mang khengin min ron hril le a phone top up ren reng renga ko sa thin khan a balance so thak thlengin min ron bia a ka ho vele min mu pui atum thu po soya engkim mai chu a chien em awangin kei point ka phur puya kalom pui thu te po ka hril mol mola chu mai chia angela ati chu atana hunlung len thlak ber mai tlailam ni tlak dona kola en phut lain akisani ome ka thianan mai chia akis chu thillom om takani mai chakis dan tur kha alu khama khan a practice na sa thin ema Christmas a ka holo wangin ni pui chol huna ho thuai thuai chu ka chak to hle a ni pui a ron thoa eng thol taka kan khua ho mai chau ka mabak ta ka thiana te po an exam zo to ni om takani a exam chung chang ka zo zong zonga te khan a chan that thu le position thatak anei arin thu asoya ka thiana tan chuan kum that kum ani karing ve to hle kan khua chu ka thlengta chuat laya ka pek ka the thlatopa kanu chuan tuna khoya ngei kaldon thingpuite in phot ro in bol photla alo tia kongka a chua pa in rawaka mungal don karon hole ngala ni mai ka tia rawate in chu ka thleng thlathuaya an ina ka lu chuan aruma ado kana ngoi rengin alo thuwa amel ngai chu alo mel le tlok tlok to a min mu chuan ameng ko ko ka min ko vel chung chunga aha mel le a korba zet na tho kor hi ain bela arim po atui tang lo alu abukin a mui mulpo failo de hian meta engei tho thin
vain bul fai ro ti tur kan nei kha ka ti lung lunga engma phei chu a soi chuang lova adan le hrai azom le tonga a engama ma a tong tui tam du kha trul ati le to lovani karinga phur fe hian bol ina chuan a luta anu chuan min beluama an chung ko bo ruak rit mel tak le ke ya thoveng mel lutuk chu ain mil chia lo ti ka ria anu chuan enge ti turin nei chu enge hrilche atia ke chuan engma ni love nola kan chhun rim don aniang ka tiliam maya ma se anu chu athu tak angreng hle a farnu chuan tu nulange soya alo ti thuaya keila chuan ka soi thadu lo kwal vela min zo ngun tak ema wangin ka hre chiang bik chi alo Angela tia ka hantia chuta a farnu chuan Angela atirngota amit tui chu a parol kianga ka ham hai viau maya anu chuan nuna i thian pa chu chhuapui lo mai ro a chanchin hi hriat pakhat mai nei lo zo kem ni aron tia keila chuan hria e ma se ti tur ala nei chuan ka ti pui mayang a phur ve sia ka han ti le ngota anu chuan nuna i thian pa hi i hriat thin kha ni to lo Angela ti hming hi kan tan thil thar ani lo Angela chu a reng reng hlei nem ati lai chuan kalo pot chata min bum ti na mi kalo tia ani chuan Angela chu a suang to na mai mai ani he khovela hian a reng reng lo ron pem thar an lova engkim mai hi adu thu samram vekani to atia a tho hala i thian pa hi mi a ani to ati ta a chumi a soilaya makkati zia chu makzok takani anu chu an exam chung chang kha ka zota ani chuan sikul a cholna rei to a han ti le a engwanga engma min hril ve lo nge an ni ti te psychiatrist an pan le pan lo te ka zota anu chuan psychiatrist chu kan panalom ma se rilru doctor chu mi a doctor ani silova alo tlai to ni a chan hi depression na sale ama nat na ain siam chok wang ni na soya ma se mi ada na da kan tum lova ti hian kanin enkol chhota ni inu ten engkim an hril se karinga atita a kalung a oi theilo kalunga chia a ka thin rim boxi ka thiana in bua zo ran chuak chu ka han ena kalung hi a oi mot lo ka thiana hne na chuan dot om ze nei lo ka soi ngai lo chu soin thiana Angelai te chu ni chin mai khan an chung ko in khoya emo an jin don aniang motorin kan to ka hantia min hnial emo oi lo emo chu coloring review na in ni don tak a soilom i mu hrim hrim chuan a thani mai a mel tha iti viau lo mo atita a chuta zet zong engkim mai chu ka oya ka oi lovin kauri atu to lo ti ka chiang ta hle ke chuan tiro ilu te khame tila i mui mul te kha ziat fayang katia min ti chek ngel tak ani thina wang khan alu kha kan met rei thin hle a ma se chumi tum chuan ado hle hle a mui mul thleng mai chuan ka met veka chung lai zong zong po chuan tuma kan tong lova kati ang chuan a om top mai ni alu chu kan met sawa intify turin katir le a chumi chung chuan anu chuan nuna alom om hle mai in bol tirin imet fai thaya kan ti fet lo chuan adu ngai lo vasin ati sap sapa ka thiana chu aron chuaka anu chuan boya tiro in na thoki chawang ron mu ha dam ri ro nang po nuna ho to ri mai ro iron leng le jok don nia an ti a thoi tak chuan amut na tura an siama chuan amu ve maya kanin mang tha tari a engwangin nge anu khan na thok chaw tak anga a chuati ka ngai tu a ka hriat le danin an in kalu tir khan enge a tho thin ti ka zota an a tho wang chuan in bual turin ka ti tlatani ina ka ho chuan kalung oilo thu hlir ka soya chanchin engma min hril ve lo wang chuan ka chhum te chu ka dema ka ti taw renga ka veiton sek mai bok ka chung te poin an thiam lovani ti bak chu soitur em an hre chuang lo choilai chuan kanu chuan teya i thian pa chanchin chu engkim a chung ten an hril che kan rin wang ani pakhata atia kalung oilo thu kala soita thau mai ni pui chol chu katum ang reng rengin ka mang talo ka thian ala chuan kom le omlo po angai saklova
ka hmel mu hi chuan rei tak chung in mu to lo ang mai hian min la lom thei renga engemaw chena chuan kalung po oi ve an ina ka kal nun hun ber chu khopuya ka kal le ma zan ani a anu chuan mitui tla teuh chung hian ti hian min hrila chu ti lai chuan rowa chu anu mal chunga amu hi la anu chuan tuna chuan I thian pa rowa chuan mi pa ngaya phata si lova atakram ain aswang tu na chu chen nan mang zo to a mi khongai thlak takani aswang tu na ramlal nu Angela ti hian abol a zo to a o Angela chu hanom tak tak se akianga hruaya han mutir ka vadu em ati vong vonga karil ruwa hian athi thei to ngai lo suang tu na hian achang chuan omzia anei lova achang chuan atakram aya nuama min chen tir veng veng thei thin ma se mi pa ngai tan chuan suang tu na ram mai chau ani tho tho ka thiana chuan anun le asuang tu na ram chu a cho polta a chu mi beidong doi zeple khovel tak ma chon ngam lo suang tu na khovel thar din ta le chuta cheng zui ta thin te kong zo thin ani tuna chuan ka thiana chu he khovela hian a om to lova nanna engemaw in tlak buakin a thi puita ni tuna chuan adu thu samram aya nuama a cheng to nge in karing athumin thon pakhat kala hriat reng chu vanram nom tur zia le vanram om dan tur aziak cham chi a ngai mai chuan nom mel takani ma se atopa chuan ti hian atlanga koma thiana vanram chu anuam em ang ti karin na chan chumo tuna ka han soitak te khi mihring du thu sam mai ani a hei a hian pathian thil tum chu alet engemaw zata aro puido na wangin vanram chu anuam em ang ti karing ti in athi ma khan athu zia zong zong te chu da son aphalwa ken reng adu thu a soibok athi chuan kum tam tak alo boi pui to athu phua ama hriat reng na lung phun poimo tak pakhat tur chu an phum tel ta daya ka thian pa chanchin lung chiat thlak tak mai awang hian he kan chena khovel lo hi chu thi nu pi lamram ani ngot lo chuan chena ka nei ri lova kan thi nu po a takram chu kan thlen thei nan tuna kan nun hi hlu a hei lo chu nun dang kan nei lo kala thei ngil lo ziak tu PJS Stephen hei hi Thawnthu to yani a chunzom tur ni lovin voi khata kan chiar zo vek dona a chunzom na om don lo ti in lo hredon nia tu emo kamut na khumbula ron lang sek thin chuan ka ke te hru in asila ka om na mun chu khoilai nge ani ka hrelo hun rei tak mu to ang mai ka nia ka mut bu te chu chunula chuna su thina ka ek te thianin ka zunnan bur min do sak thin bok chunula chuan tu emoni tak min hriat chhuat tir thina ma se tunge ani chia ka hrelo a mel chu tha hleya tleirol du om takania ani chu min enkol tu te zinga po kamut na room ron lut nem berania leina takle mi khongai mel taka min enchang te hian enge achan ka shelwa atan tu emoni takkani ngei karinga ma se tu emoni takkani chuan min hril to nge in karing boxi zanlai ka thang hat chang te hian kabula omin mi alonga event vat thin ani chau chuan min ti hlima midang tu te emo ron lang ve fo thin chu kaning thina an ron lan jin deuh chang phai chuan melpo ka mel pai ngai me ulawani patar to tak ma nia zon le ek thir thelwin kamut na khumpo chu ka kalsan theilawa ka ke pani chu an che theilawa tu tong ma hre theilovin ka beng chu cheda kamit mu ero chu ala fia kur loisi ka tun manon chuikir tumin zana ka ngai to na ka seng ve thin a ma sela enge kalo to na eng thil nge ka ti thin ti chu ka ngai to thleng phangai lovani ka hriat zong chu nula tlei rol du om tak tu emo an deuh nei chau khani tlai kha chu doctor ni om tak hi rumat chu tlei rol te nen chuan an ron luta box pakata hian engemo aron phor chuaka ka beng khoi nok pa chuan engomani tak hi ron fuwa
an vua zo vele chuan ka bengin thawm ka hre thei ta a ka tong I hre theim ti ni om tak hian chupa chuan ka beng bula ran soya ke chuan ka hriat thu in ka lo changa ani chu anui suka avalom em ti thu an soile a chuti lai chuan tleirol te khan limhmel tak ma hian mi aron pan hnaya ka bula chuan ron thu in ka pa ka van lom em ti thu chu aron soya ka oma chuan min ku a atrap ta hom maya enge atra chan ti le engwanga ka pa tia min kongot nge ani ka hre thiam lova fanu kala nei lova fa chu seilo nupui kala nei ro hrim ti chau chu ka rilruwa omani ti hian ani chu ka changa nula nupui ka nei lova fa po ka nei lova sin ipa ka ni ka ring lo ti in ani chuan ka bana fuanin mi ahan mela ka hria alom ma se ka pa ini asin ifanu ka ni hi ahan tile a ke chuan oya oilo tur nge po ka hrelo engma ka hrelowa engwanga ka pa tiamin ko mai nge ani chu ka hrelo tak zedani chutia tong ka hriat thei tak china chuan nin om kopin kamut na ruma chuan ka mel hriat lo hlir chu anron lang tana a thenin unau pa mintia a thenin ka u ka pate minti tok la bolo trap chungin ka hun kalto an soya ka rilru ti boi tu mai an ni si kum engza da tam nge kan lui chu kamut bo sanang le tu nge mo kan ni sia le an rilru ti ha tu le ti mang ang tu mai kan ni ka ring hlel lova engwanga peidon mel taka atu te po mai hian min mel nge ka hre thiam lovani zan khat chu tleirol te kharon luta le khabu pakhat hi aron keng luta aron lu vele chuan tukvera honga thla eng chu anal ema arsi tle man langbok aboru ka dain anuam ngei mai ani chuan le khabu chu khumbula dokana chuan han phara Thawnthu pakhat aziak tu PGS te hiloni a an keu chuan min chiar sak tur thu asoya Thawnthu berkher engatan nge moka han tiang le min oi mutnan ati ani nge yang kalo tiril ru neu neva ani chuan kapa ka chiaranga milongai thlak sak don ania aziak tu hui PJS ania adiaribu ani deuh bera asigul kalai le college akalaya zi atian nia angai nom lutuka ihriat vetan ka ot lutuka mase abu hi acha thle a kan chiar zo har viau mai thayani zantin phek thumtal chiar zo kan tum don nia o antia ke chuan karim ti zia lantirnan kalu chu ka han bu ve maya chuti chuan a chiar ta a phek masabera chuan PJS chu high school kalaya thian tele anzir ti rute chungchanga ziaka a unau tele anule pa te chungchanga ziaka a chung kwale a thian te nena an chanchin tamber tu emo star ruk deu anei te chu alang nember pol ani bok a phek khatna zo chuan ho kati ruk deu hleka wangin chak deu hleka chiar turin ka hantia ani chuan phur mel tak hian mi a han mela a mel ka han en chuan keipon a phur ang taka lo ngai thlak sak ve mai chu ka du ta bera ning chung chunga ngai thlak sak angai don ani a phek thumna chu han chhun zom le a voin chu higher secondary a kani ma saber ania mel hriat lo hlir an nia a hre om khop mai ka thian pakhat sang te nen chau kan om dona a fel khop maya kami zemil takani ani lo chu thian dang siam le po katum to lo taka kan klasa chelo deu a oma naktu chu roll call line a ming kalo chin chia to nge nge yang a mail a tha e mai kina kala be nge nge yang a phone number po ka dil don chiang ani ni na a voin chu roll call line ka mail thati deu kha a ming ka hreto a kan zirtir tu pan a ming aron lam vele khan a ming chu lekha kalo ziak ngala a ming chu Tracy ramthan puinia a mela that angin a ming ponal khop mai nakina kala bedon ma se ka benga mangem o chutia achia lai chuan han chol zawa PJS abil no turani hi lo chin chia ro o
Tracy ram than pui ti hi an tia ke chuan ole ti in kalo changa le lam a hoya amit tuini om takhi ahan shumol mola aron hoile chuan le khabulam chu apia a chiar zom le ta a voin chu Tracy bula in line kadinga min mel zeu zewin ka hria a mela that sia kha kala thei ngil theilo kalo mel le reng thina a chang chuan min du vein ka hria min du ve chiang abula kom chang te hian min lo mel le reng thina a number ka dil trep to ma se kan si a raulianan alo star vea ka bem fatlo chuan ka chang lovang ti ka hlau lu tuka naktuka Tracy chu a number ka dil top don chutia a chialai chuan ka han nui suka min ron mel chuan makti mel tak mai hian zo na hlira khat mit meng chuan min han mel le ria enge ka noya engwanga nui nge ka ni min han zo chuan PJS chu adoi ka ti thu in kalo chang maya beidon mel tak hian min han mel le a nima sila le khabulam chu a hoi thuaya a chiar zom le ta a voin chu class so vele ka thian pa sang te nen Tracy te hnunga kan kala avoi khatnan ka beve a ma se ka tonga hrelovaniang min chang lova kalampo hoi mi alo chuan kan hnunga kan sia rovaron kalve a Tracy hnunga kan kalawang chuan min mel rum na sa a chan po ka hrelo min thik deuh derani ka ring tlat anuam lo ang reng khop mai a voin chu ni lai ni ania class 11 ho kan uaka ka mel mo pa rovan chan omlovin min hnil hrepa ka thina rim khop mai thik na chan tur ka omlova Tracy chu voi khat pa kala belova ka biak ve chuna la ka tong ala hrelo zui Tracy wangni se chan engma ala om si lova ka ngi tak takani voin chu anuam khop mai ka hriat ring theinan ani ka han tar langange voin hi July ni sari sang ni som parukani a ka soidu ngem o soilo phalchini lo ni thum chung khan kan uak nuwa atop nan voin chu karin lo lutukin thil thade wathlenga ma se karol lutuka a kan soitonge hokonga Tracy min lo bi a ma se min lo biak zo nu lok khan sanganen kan kaldun lain kan sia rovan min ron naya an thien hovin neka min vova ma se min volai chon Tracy le thien te pani chuan min lo mu a rovan Tracy lo star ve to lo tura min ti lai vel chu aron let le a Tracy chon min kai shanga min lo star mo tia min zo chuan ka hrelo tin kalo changa ma se a oi lo thu a soi chuan ka han nuya kamit ming a en chuan dot ka soiti a hre thei nge yang chutia boina re hnu chuan kan ho hova anu masin o ma se o ti khan kalo chang lovani ma se min du vele velo ka hre si lova a poilo a traffic mai tuitaka a chialai chuan kamut ati chu thu ka soya ti chuan a thil chiar chu ata a tuitaka mutura du sakna min hlan hnu chuan min chu san le taria jing khuwa alowar chuan room kong khar chu tu emo tarve to takhian aron hong hlol maya makti mel taka kalo mel chuan anui suka tong ka hret thei to thu alo hret awang chuan alom hle a ka u ani thu le eng emo a soi zo chuan a fa te chu koluta kabula chuan an ron chiar ta noi maya an thom beng cheng le ka u in tipa in thil min zo le min soi pui te chuan min ti mang ang tak zeta ka benga thom ka hriat theina na thil vo chu ka potla a ka puan sin lai chuan kain khu san ta daya chutia kain khu san hu chuan an chuak ta nge chuak ta lo po ka hrelo ka mu thil san ta daya ni khaputa ron kal khan a ming min hrela ka u ani thu soi boka ma se ka voi khat mu na nia a thil soi le kan pani in kar tang nga kan chung ko chung chang soi kha engma hriat ka nei lovani katan omzia omlo minti boy mai ni tlailama chuan kei tur kengin nula te kha aron langa kei zo chuan Thawnthu kha min chiar sak turin ka han nge na kalam hoi chuan phur mel takhian ole ichoi na thleng te hi ka va seng felanga karon lut le vat don nia chuan kan chiar le don nia o an ti chuan ka thil eina te chu a seng fel chun zom ngal maya a chua hnulok chuan le khabu le thalak bom ni om tak keng chuan aron lut le a kabula chuan aron thua
voin tlaya puta ron lut kha a hming min han zota kalo hreto reng lo maya ani chuan PJS sa Thawnthuwa abial nu khamin han zot le a ma se kha ber kher kha chu kalo la thei ngil lo thung chutia dik taka kalo chan chuan phur mel takian ale khabuken chu han kewa a chiar chun zom le ta a Tracy wangin kanin sual class 12 kan lu ni chuan kan CR rovakhan CR ni le du hlema se student dang ten keimin thlang ta si a katan po Tracy chai thluk nan kong ain hong ve ta a number ka dilanga min chan ma chu ka bem char donani min du ve nge yang class bana chuan konga rowa chuan Tracy chu lo bia ani chuan CR ani to lo wanga pe thadu lova lo nga ya avin shep ringot maya kazuk kal naya rowa ma chuan kadinga Tracy thawang hovin ka chan ve ekatia rowan min han mu chia chuan kana ka min ngok ta sok maya na takani mase ka lau bik lo abupa chuan ka thei topin ka pet let ve ngal maya zopa in sualin kanin man beta in kher thluk tumin kan han in bakai ta chot maya abupa ka pet na wang chuan atang rei thei talwa ka keu thluta top maya chuti lai chuan midang kan pula an lo kala min ron man beta min thel ta a min ron thel khang lang lo seng chuan ka hnek rep turinia ma se lomruk na riau kanaya Tracy chuan min boipui ta thuaya kanak te chu a han doma min han chul sak vel boka na ka ti le ti lo te chu min han zota na hle ma se je pangai tlat thung zanlama chuan rowan min hnek na kanak chu ka han tapa kan khoi fu chia chuan ana zok maya koi soi taka hanin her kwal vel ka tumpo chuan akam tatlat maya ma se nuam ve deuh chumo Tracy kan engtin nge miron kol thei ti hini sangan ka number alo pe chu ni in anuam ve khopasin rowanena kanin sual na kanak na te chu ka zia to le to lo min ron zota min ron biak che chuan kadam song ani ber mai anuam ani chutia a chiar lai chuan thil engemaw hi ka hre chuak zuka sanga PJS a thian pa kha khoya nge omta kang le ti in ka han soi chuak lol maya engwanga chu thu chu soi chu nge ka ni ka hremi alo ani chuan makti mel tak mai hian min han mel ko ka engemoni tak hriat chu khanei chuan ati hlim ru fu mai bok nun hlui engemaw kalo thei ngel wang to chu ka hre chuak thei don tran nin ka hrita a man mo takin aron ken lu album chu aron la chuaka sanga thalak hi ron la chuaka kan en chuan tu emoni ka hria dang thin mel nen chuan kan te khin vela ma se thalaka mi le ka mi thla ron lang chu an dang dai loi bok si mi a han mel le ren rona ma se peisei bo mel hlir kamita mu ta ka wang chuan le khabu chu han keu le a chiar zom le ta zoka voin mi hin ni ria ta ni a ka zia zom lo na rei ta hle mai Tracy chu ka bial nu ni to sin kanin ngai zon dan tak ka sui thiam lo alo thleng ve top mai ni mei chedang ka biak a phal lo khan min du ve ti ka hre theya keipon mi padang a biak ve ka phal lova in ngai zong chu kan lo ni reng to mai ni anuam lu tu ka dei ri je na chang po kalo hrelo lo mole anuam ani ma se kala fop ngam lova chak hle ma ila ala rem lo wani ber kan om fal ve chang po hian ka khura fo chu seilo ka ti puingam trok ani zanina po hei kanin berenga lekha zirzo hnuah chuan kanin bereng zel sikula kanin mureng thei tho boxia anuam te mai ne o chuan a hming taka kawadu lova duat puiti in min kawro titlata duat puiti hlirin ka kauta ni a hlim chana ho the sin o chutia a chia lai chuan ka han pot chata thil engemaw ka hriat chawangin duat puiti a kau thin kanaya chu nu chu nula mel thata kania kabula PJS Thawnthu chiar mek tu nen chuan ani nang em mai le ngal kan ngoi wangwanga duat pui tia ka kau chu a mel mu ka du thu ka soya ani chuan phur mel takhian aron la chuaka kan en chuan tu emo kamumanga mel thadeu ka bial nu lo ni to chu ka hre chuak ngala ama chu ka mangaya ka tu ema nupuya nei hial ka du ani ma se engwanga chu tiang hre chuak thenge ka ni ka hrelowa Tracy ti ming chu ka voi kha hriat na ni boxi tunge Tracy su ni tang le
ani chuan min han mela amita chuan mit tui aron luang chuaka kapa Tracy chu kanu sin ibial nu nia dot pui ti in ikau thina lom aron ti chuak lol maya chu thu ka hriat chuan karil ru a buai map maya enga ma chuan ken sor bing thei ta reng reng lo tunge PJS in ti chu enge ka ming hi PJS chu tunge huma chun ka tal vak vaka ka bok khopa eng emo chu ka soi nuwa nuwa achang le ka aw vak vaka ani chuan mang an mel takhian kapa PJS chu nang hi ni alom hele ka bu hi idairin he nangma Thawnthu alom ka chir sak che an ti chuan karil ru ati boile zolani ka tal vak vak nu chuan ka zoi ta der maya kan hoi kol ruaya kamida chun mit tui aron luang ngal chung chunga ka taksa khoilai ma chu ka chet thei talo ka uin motor khal min zirtira achan po Tracy karu bo theinan chutia ka tilo chuan achung ten kan in nei an la phal lova nia ka din mun ka enin nupui nei thei kala ni meu lova ma se karu ka kanupuya ka siam vat lo chuan midangin min nei khal ka lau box sia a mela tha a du tu po tam takan omti ka hriata wangin kamang angani BA kalchun som ka tumlain ani chuan achung te tuipui zong le thati zong chu ti luina wanga zomani ti ka hriat puya dulo hlema se adu luya ya atuma tumlui angai bokani BA ka kalchung zong chuan ani chuan mundanga minom sana biak po kanin bekhat le kum top le kumlai hola aron ho chang chu chuan kanin mu ve thayani in ngai hle maila kan dul hodana kan angai ta ni motor ka khalthiam ve ta ka chuan a omna tanga hroi ho chu ka thil tum ma saperani ruwa manna tam tak siamin ka hlot ling thei ta a ka hroi ho zan chuan hotel pakhata kan riak dona zanthum lai kan riaka khum khata muin ani chuan na walo pai ta ni kha thil ka ti kha kain chhir lawa dam chunga ka ta ni tura ka siam ve theina kong chuna ka ngai awangin ka ti nge ngai ni fa a pai nu chuan a chung ten an ron hruaya ka nei an phalmai karina wangin palai kan tir chun chom hala ni ma sila mang thavin kanin nei chu an la phal talwa ka fa a pai khan kanin nei ve thei mai kalo ringa ma se keimin huana ti zual tu alo ni ta jok si bul ka tran to a top thlen nge po ka tuma avoi ni nan tracing su ruk chuale angai don ta ni kum khatlai kanin mu lo nu chuan fanu kan nei thu min hrila ma se kanin nei chu phal alani ta chuang lo cheu inge ka ti suala engwanga ke chu mak patana min du lo tlat nge an ni ka hrelo ani chu tiang khopa ke ni in kar kong chuk chho tak mai chu chang chuan har sa takani ma hun kha kan thlir thui ema nu pa kan ni ve huna kan dan turte chu zantin kan soi don thin ma se nu pa lo in siam thei te reng po ni la achung ten mak patan min du miau silova nuam taka in koptur chuan kan bul tran danin azir lo laklo to se ni motor khalin Tracy le ka fanu omna lam chu ka pan le ta a hunrem chang chu a hroi ho dai chu ka thil tum berani ti chuan nu pa ni in khata kan cheng do nanga khum khata kan mudun bokanga kan fanu chu kan enkol don bok donani vanai thlak takin kan ruam manna kal tluanga Tracy le ka fanu chu ka ru chuak thei ta a ma se khoi ange ani chu tu na kei putar to takhian chu ka nun hlui chu tu na ka hret chuak le a ma se khoi ange ka nu pui le ka fanu kha ka bula ve tur hi an ni lovem ni mal takin min nu chiar ngote moni le nge thil dang wangin min kalbo san jok nilo Tracy chu ve to lo accident kan to ka ni ti ka hriat khan ka fanu trap thom chu ka hria a motor chunga tanga ka ven chuan abula anu ruang chu lo let tanga wapan nei tuma kan wa cholai chuan kalu tangin ti sen aron bo puata tha reng nei lovin che sang tur ka talovani a thim mu pa kan min le chuan kabula te chu ka mel hriat lo hlir an lo ni ta ka fanu kha tuin nge lo en kola tuin nge ka mangai Tracy ruang chu lo hlom ta ka hrelo khoya tak zalang mo vandoina zong tok tur le rom tin reng tur tura piang ka niam ni
nun ro na khovela hian lo piang ve lo lo loi la ka ta na thazok tur ka mangai tracy nun chu keima wanga top alo ni reng si tra hi bang thei te rengila kana na te point zialam an pan ve thei tur la ani ka tan he lei hi nun ro na khovel ania dam chan tur dang reng ka nei lo engma kha lo hri chuak lo lo loi la thazok tur nat nun le ka du lova ka mangai ka cha tak po kha riat chhole ka du to lova sin ma se hun chuan min her chua puile ta tho chu ni he chongzong te chu an ram che chia van lai zola chuan vamur te chu anin chai kol vel boka kamut na room tuk vera tang chuan thlifim chu aron tholu theu heu bok ka suang tu an rei taka ta kalau ubbe to chuan kanun hlui liam to te chu a chui kir zung zunga ka khum mong lam chu kan ena ka fanu chu khumbul maya do kana chuan bok chungin alo mu hila thele thelovin ka tol thla a alu chu ka han khoya ka fanu du tak ka fanu ani thu ka hriat ma ka hmu nun ber kha chuan ka ti lai ka chuan no sel mai la ni a ming tak ngil po ka la hrisi lo alu chu ka chula aron hat che chuan a tho phang mel chu ka lo en ngoi ngoya anu mela an em awangin tracy ka ka hmule ta ni berin kain hria a chala khuawang chin chia anei velo ti mai lo chu 20 December based on true story Ziektu Ares Thawnthu December ni som ni kumsang ni som pariat kha ni tluka hlim omle nuam kha kanuna hian kalatong lo ti la ka soisual tam lovang ka mangai em ka ta ni ngai lo tu nen chuan bazar lama hlim takin kan kal ani kha chonhulam da ni chu kan hun tiam ani ma se keima zo ka boitak wawang chuan kan du hun taka po kan chuak theilova ani chu ina tangin dar khat le chan ve aron chuak dai to ke ero ka nalama kala buai khop mai min ron kola oh hello kan tia iman to em hey ka ngak reng to chenia aron tia kalamhan lo dewa benga ka kalle lo ka ngaya ka relowang milo ngak ram mai ro ka han tia kung sira ka ding renga anuam mi lovania aron tilia ke chuan ka rei to lowang kan ti zung zunga nge o ka tia ani po chuan iman vele min lo hrilang che atia ole ti in phone chu ka ta ta man mo phelengin beng dor tur chuan ka tlan le ngal dor tora tum angin aum thei ta tlat lo mai beng lama chuan rin ain ka thang rei zek le ngala ka ho mek chuan tar thum alo ri thel to ama jok chuan min ron kol le ke chuan ole ka mane ka lo ti fata ka ding rei to lutuka ka ke na vek tonia ron tia ka ho don che kain siam sok sokanga ka mana ni mai ka tilea taxi I mu ma sak sak kha ron langal to pang che o kan tlai to lutuk tlai rong bol tur kala ni hi o aron tia ka hria ka ron phit ngal ti in phone chu kan da man mo baklengin in lampan chuan ka tlan hole ngala kain siam ngal sok soka ka sampo ka duang pon ka siam nal man lo ka tuai thuak thuaka ka chuak da ngala taxi ka mu ma sak ber chu kala min lo nga na lampan chuan ka tlan ngala ani chuan kong sira min lo nga ka phunno no chungin taxi chuan aron thuluta ka ding reilu tuka ka kong le ka ke te kham vek to atingal por bora I kong chu kalong medang o ka tivela alo mengrum na samai angai kherlowang alo ti bul muka bazar kan thleng phaita taxi tang chuan kan chuka min kai phar dor dora nunglama tanga min mutu te tan chuan nu fa emo min ti hialin karing chuna engma ke lo wangin karil atram to khop mai ma se bazar zwa lo kan ti ta zoka amma saberin ka sleeper tur kan zong ma sabera afang ngat khop mai ka du zong kan mu ve chun tela chu ka ke size lo hlir ani hlom boxi le nge ka ngai boxi avan be don thak tak em atopa phei chuan no pang sai sa te kan zong vel tamai maya kan kwal nu chuan ka bun tok chu kan hu ve ta hlau mai ka du tu sam ni le viau lo ma se atang zon nan khuwa atlai to si
lung sivak lo tak chung chuan ka leita ringota ka sleeper kan leizo chuan kanu pheikhok tur min en pui velo kro aron tia te reng mai I thu ber ka lo ti fata anu pheikhok tur chu kan han en kwa le ria anu pheikhok tur po chu kan du thu sam ang anu ke sai sawang ngang mai atopa chuan a beidong ngang toniang apoilo kor ka en sak mayang masetuna chuan kan man to lawang kal le a hun ani to mai thil eira hodon tong o ati tange nge a te reng mai I thu ber ka lo ti fata anu pheikhok tur chu kan han en ko le ria anu pheikhok tur po chu kan du ang le anu ke sai sawang ngang mai atopa chuan a beidong ngang toniang apoilo kor ka en sak mayang masetuna chuan ka man to lawang kal le hun ani to mai thil eira hodon tong o ati tange nge a sana kan ena dar nga alo pel thuak to a che ta na chuna man mo tak se to ti ka hailo a chan po tlai erong bol tura ho man kha atum miau sia chu mai alani lo tlai a mi khol choi tur an la nei zui keipon ka man mo pui ve khop mai ma se man mo vak thei poni to silo in lama achung te han bia engkim ano pe fel to thu an ron hril ta ka chuan man mo lutuk lovin kan om ve thei ta a san piau eyang o an tia asoina arei to boka san piau chu min ei pui nge do ne thut na ola chuan thut mun kan rem ve ngala ei tur chu kan an order ngala ei tur an ron da ma chuan ka thil lei ho kha ka tir cheka kalo la ngalang kina chuan in pe ka poi thlakang kan ho nai nang don silo ti pa chuan athil lei min a thir ho chu ka pe ka tang chuan a phora athil le ka thil ho chu a thlir ngal mol mola ei tur po aran thlengta ril atram to boka ka ei zo vek mai inrin lo laya thla lo lak la hi ahrat em mai le ngala ka thil ei lai an mu chuan phone a lek chuaka a met ngal mol mai he nu takhi chu I ngal lutuk o inrin lo laya click oi lo ti pa in le lam ka hoi da ya le lam ka hoi chung po chuan ala ron met le sham peka akut hi chu a lei ve tak zetani kan ei zo ta kain siam rem chungin kan thil eina man chu alo pe fel et to a pakhar te nia kabana chuan min ron kaya I reilu tuka kan hot lai pha vek don ani kan mi khol cho ei tur te pon min ei san to atile bora ti vak ngai na ka hre silo min hau mai ro kan ti taringota hau che maila omzia om to lo kan chuale huna ma to kha kan chuak tong atile a ke in kan veng lampanin kan kalphei nak naka an veng le kan veng hi in anglo ma se ain hlat lem lo a bek khai chu khai sak katuma a phaltlat lo arit lo em hi ti in min lo changa ma se arit emo rit lo emo mei chia ka kalpui chuan engpo keng se ken sak chu ka ti tora ka da top zel bazar bung kon kan thleng pheita ente lo khei ti pain a bek khai na lam akut chu ka vuana a bek khai chu ain rin man ma in kalak sakta a kha khani mai lom katia kanui vurvura anila chuan arit lo ka ti mol kha ti pa in ron lak le atuma ka phal lo na samai sia bek khai kanin chu ve lai chu nupaka thian ding me win min lo nei vurvur boka ka veilamin a bek chu ka khaya ka kut vot tak pangtilum nei ngai reng lo chuan akut lum thur chu ka vuan thunga ikutavan vot em ti pa in ka kut chu aron mer deuh sala ka trek deuh chuain ka hria ka kut hi alum ve thai ngai lo reng ka lo ti fata ani chu ka hmangai ti ka hria ma se ka hmangai thu ero ka tan sei chu arim ri lo ani po chuan min ngai na ani ti kai lo ma se alarim ri lo wani in kai real in food pacha chuan kan kal phei du na mangai bia thu hlan lo maila akut ka von thei ta la lom kia kalchu kan nin to ba ka kan chaw ve to khop mai treasure square kan thlen phei chuan bus changila ani lo pon taxi ho to mai o ke chuna ha thla ke mai ti in bus tan lampan chuan kan kala taxi man mai to rawang khop mai bus tan a chon rei fe kan tin nuwa bus surrounding hlau mai kan tlai to si tot view ma se kan chuan nge ngai to a chuk tur ho an chuk zo vek nu chuan kan lon ve thei ta driver bula chuan thutna alola ol hlau mai thula ka tingal zata anila chuan thuzok la alaran ti zui ki chu ka ding thelom thuro ka ti ta ka chuan ngai ngam deuh chuan a thu ve ta a
malam hoi chuan a thu deuh vunga kei anunga kading thung kapula zu rui pa chuan amel ngun em mai le ngala anila chuan engma aron model silo keila chuan intinei tu takin ka veng ran mai boxi zurui pa kut chu a hlei chak ti poka muthiam veka ka mangai chu a kut mor pon han tok vai te se ka nek ngalan mai ti rilru chungin in sual in ring ran chungin kading khong ata ka ma a thlamong taka thu chu zurui pa chuan a mutai ti la ka hai silo stan kha chu kan thlengta bas chu adinga mi pali panga velan chuka thutna olpo a tanual mai kabula zurui ding chuan thutna ola omso vathula ti pa chuan minron noya ma se ka mangai chu ka kalsan don teu lo mai ai vathu jok ro kalau ti maka anui vurvura ani ka vathu nge ti pa chuan a thu phei ve maya ke ero ka din ngai kala ding reng thunga bas po atlan le ta zurui pa bok chuan kalau ven chok ve tong che chu lo thula aron tila en po en pe lo chuan ka ngoi renga ka malam chu ngil takle ding takin kamela ahnu reivak ka vlo ven chokang che aron tile a angai love kalau ti bul muka anui toy tup mai engma soi to lo kan chukna tur mun kan thleng ve ta a atlai to kher mai a pek po chu kala khai sak zela anin peng thleng ka thla zana in bele turin kanin tiama ka thla liam ta a December ni som ni sang ni som pariat khani kha ka thinlung hian shereng toang kamini khana ni chon hun hlim om tak min man puisia ani chu katan fana arsi eng moi ber ipon amoi zoka khuanu thil siam moi zia ti moi zual tu ania katan parvul ve theidon lo ma se a parvul moi tak chu midangin anti chiat mai lo nan ka veng renga anat ka phalwa atluk sual ka phal heklo lim reng turin ka duwa kalam huin nui ve to don lo ma se lim taka nui reng turin ka duani achan chu ani kha ka mangai sia apial nu thlai na kan ziak tu valsen changte chirtu chante pautu a story hi true story be chana ji ani wangin aming khole trol dangte thup ngai chin aum lo theilowa a aya ming lemte kan phuat chop mai don ani a story hi angai nom tu rang zong devin kan herem shat don boka ka thiam tok lo na le tlin tok lo na ero hriat thiam chin min nei sak mai aniang chu za lu ta ban zong a chum big em long chumo ole tharau le hring mi in po tlat na te a phena thulung chiat thlak tak le rap thlak tak chu i han hai chuak don te ang miang ni som paruk thlakat sa zu ko sum ko paruk ani a zin kong thui tak so turin kain siam mol mola jing bo ruak thiang kak le vot fur kara chuan ka thian pa omna khuwa silong chupan tur le ka hriat chian chak em mai zot fia tur chuan phuru tak le hel hol tak si in kain khal liam ta vunga zan lamdar som pakhat vela chuan ka tumram chu ka lut thei ta rama tun ma zonga kan le khazirna le kan lo tal ve hrep to na khuang ngei kan lut le ta chu rual kima kan len lai te suang to rama alo lang wara nun hlui han chui kir tak tak chuan a khor thlakin lung aleng du nang yang mai chutia suang to na ka kom mel lai chuan ka thian pa te in chu ka lo thleng der maya kongka ka han ki kara ani po lo lomu hi lovin kong khar chu aran hong ngal vata khuwa avo em awang chuan ma taka kan mu ngal thunga ma se kan ka thil ti turber chuan min mo tlatin kamu hil mai theilawa zanlai ar khuang te chuan min ti har tual emoti tur hian mut achuak thei hleklo ni som pasari thlakhat sa zukwa som ko paruk jing lam ni engmoi takalo her chuaka tuk thron te ein nun hlui kan ngai thu te chu ngai thla bik po om chuang lo ang hrim hian kan soi cham chi maya chutia lung len na le soidu zol puite an re deuh nu chuan athil ton makle rap thlak tak chu ka zot takhawa o ahan thian ma sakhar khara ti hian asoi tanta a kum sang khat zakwa sum ko pali kum kha ni a
inhena ka soifo thin kan klasa kabula thu thin Veronica kha ilashia anga ka du zia le ka mangai zia kha jeb zo rual lovin ka thin lung le ori te khan apuang chuaka a hriat thiam meu chuan kan rilru put dan alo in ang hle in kan in ngai zong chho chu ani tareng mai an ngoi wangwanga thinrim le lung chia ti hriat zet thian a mel chu a in thlak tanglam ngal veka kalai nat ngei mai no khat a han khiat le khal nuwa chuan zia chu lakain apak sek seka ke hre chak to lutuk le amuang chang vei lutuk chu kalo phi cheng to mai ni a soidu to don lo emo tiare fe angoi nu chuan ani nen khan kan hlim tlang dun thei em a engkim in po taka soidonin kan ma hun tur tele chung ko din dan tu thleng main kan soidon thin ma se engkim mai hi akal tlong pur thei bik tlat lova ama ngai zong tu le min thik em tu tam tak anom ve ti po ka hai bik lo kanin mangai ton na ero avul zela mania in lu ve tho ani awang le ka kianga a om reng ka du awang chuan ka chena apartment a chuan kan cheng dun ta ni abianga mit tui luang zoi zoya a om chu lainat te ma ila han hnim dan te chiam a om chuang silo o tham triak hian ni kha chu thil poimo tak mai ti tur ka nei wangin keima a chuak turin kain siam fela ka mangai em Veronica nen bianga kan info zo nu chuan kan invai liam ta ni ka ti tur te ka ti zo nu chuan Veronica chu biak tumin ka han kola nidanga ka phone chan man lo nei ngai ho lo chuan ka kola pick up thei tlat lo voi tam ka kol nu puwa chan na ka mu tak lawa chuan ngai that lo na engemaw ka nei ui zon ang vut vutin kan chen na lama chuan kain khal hota pura kan apartment ka thlen chuan ka dan pa ngai angin hon chu ka han met tuara nidanga ka thom a hriat vele min chhon tura pona lo tlan chuk thin ka mangai Veronica mel reng arun lang ho lo mai chuan ka ngai that lo na chu atizul le mai rang takin in chunga chun ka tlan lut thuaya asoi zum le theita lo no khat khiat le khal pa chuan tukver lama chuan an dak le wangwanga lungchewan ka hian atap ta hom mai chu tiang khopa rilru na chu engmain a thoi dam zo don lo ti hai rual ani silo reitok fangoi renga ka nga ngot nuwa chuan har sa ti fe hian in chunga ti sen bonuai le bungrudar nuai mai kara ka mangai Veronica i nunna nei to lo ti hriat taka lo le bam le ati sa dang lap to ka mu zet chuan min thong hle a ka kwa ka poma ka fopa ka soya ka au tre chel chula mule mal nei lovin ka sapatal hi ni hote ka thom hri a lo leng lu te po chu chhon thei ka ni lawa biak tlak kom hek lo mi fing var deuh le ham hai lo deuh te chuan police lam an lo hril thuaya kar lova an lo thleng ngal mai renga police local te chuan thilom zia hriat tumin ka in ngai tu fiam hun min lo ngak thap mai hi lo ni ka biak tlak deuh nu chuan ka thil ton rap thlak tak mai chu ka chhuasan atang chuan ka hril fai ta kela police hoten anti tur engkim anti zo nu chuan police zinga dar chei moi phachin chuan lungai hleksu he thil hi rang takin kan chui chuak nge ang ti in min han hnem ve tak tok boka kar ni aliam le nu po chuan kan police lu bok le dar chei moi phachin thlenga an vir vat po chuan mason na reng aum thei silo ka ngai ema ka khwar le lungleng chuan chopo ei theilovin engma ka ngai tu theilova atopa chuan ka kul chau ta dera hospitala min thlen pui nu chuan min lo admit ngal mi mai zan kha chu ka thian pa hi ka omna kabina chuan alo lang ve hlol maya theilo hian ka lo chhon ve thuaya kan en chien deuh chuan laule makti mel zeta min ron melin kan in che bailai po chuan akut te chu ala khur dar reng boka enge thilom zia ti in ka han zot thuaya hre mel takhian ka thian ka zan leng tur in konga ka ron tlana meiche kor fulwar ha lo ding ka hmu a
ka pel don ruai ti chuan kan hoilet mai chu ka thian ibial nu Veronica ngei lo nia ka hlau lutuk chuan ka ron hril masa top mai che ni antia ka mak ti lutuk chu ka a lo chau hi ni bera mu ve ka van chak tak em chu ta chin chu kong dunga le mun fal dewa chuan mu tu an omin an soi deuh sap hlop ta hloma han oya oi lo tur po in kala mu ve miu lo wang chuan angai na ka hrelo hle mai doctor chuan min ngai tu em awang le mania omchi ka ni lo zia a hriat chian em awang chuan chua ala phalmo si lo zan khat chu ka hmangai Veronica chu ka nga in ka mit tui aluang zoi zoya tlang kama an soi dan mak tak mai te chu ngai tu in ka hmangai ka kia ngai la rengem ni vai khat chau talpo mu le che ka van chak em ti in ka phun chuak sepa chu ta le ka kabin tuk verpon lama chuan Veronica ngei mai chu ka mu ve ta thut mai le mu ka chak em le ka ngai em po ni ma se chu tia ka han mu thut mai chu ka hlau thlabar na satamaya ka mul thi te chu ding sungin ka thawa aman tlata aw chuwak tuma ka han an la in ka aw chuak thai mai bok silo ka khuwa ron sekin ka tlun ngal char thai hialani mi pathum nula rim ho lam chu rui zetin kongdung vela te chuan an kuk ruya chefu indi tak le man chua anin rin lo dan te soinok noka achang le an han nui thler le chiam mai boka malam kong sira chuan an thom aya ring chuan nular nui ri war chuan hreta thut maya an hlau lutuk chu baklengin an tlan chiama chu ori tri bai om zet la chuan musit takin anui khum war mai boxi a an hlau lutuk tlan dar la chu akhat moi tokin ti ni om hrimin amalte te chuan alo chiat khumin alo in siam chiat khum na samaya alu te chu a her kol moi mai bok nen zana mi pathum te tan hi chuan in hum himna a om mol lo chu tiang te nuaya boruak om chhota chu katan takpo za thlak atling zota doctor nena ngen na siamin chua ka du thu ka soijing le a atopa chuan min chua tir veta a ka apartment kan thlen chuan ka mu lai nge hian ka kalna tala chu ain hong raka hlau le ngai thalo chung chuan kan bi chianga engma chiala om chung silo hemi zana tang hian zan tin mai chuan aron in lar zia maya ka apartment chu chua san mai du na rilru ka put chang la atam na ro e ma se hlaute ma ila ti ngai na dang vak ka hriat lo wang le keile zelin ka soi chua chuan kamul phona za khuwa te sei mai tur ani boxia wangin ka se pui ruwa tur tlok ani ber mai alo lan zin viau ta ka chuan kadam lo min lo kan ve chi ani don hi ti in karil ru chuan ngai to na thar min peta a ka hlo na po chuk akiang deuta ka awa ka bia a chan le wang te ka zot fo boka ma se engma min chang lovin akiang le mai thin ka hmangai thatu te thian pathum chuan hlouna tin reng hi an ma chon chan tin hi ani bera konga thlaeng lo nula le tlangwa lo fal deuh tela a thi ke moniti tur hian an hmu turin ain lan ol lo bok ti ngai na takpo a om meu lo awamak em ti bak lo chu soi thai awang viau mai si mi pathum ati thai zia te chuan an tlin zo talo ani ber mai damdoi ina la enkol ngai na an hriat vak lo wang le anom dan chuan mi pa ngai nun zia a phak tak lawa chuan mi a uat lama da an ngai ta hialani zan khat chu ka Veronica chu ka khuma chuan alo thukun cheu maya a om dan chuan min rap viu le pek to a ka hlau lo we mo ka ti poin ka hmu thu thi chuan ti salum lai reng po hi beng daya omin ka khur chele mai thina ni chutia ka en vung lai chuan muang changa ron hoi chho trialin room zeta min en hian akianga kal turin min huya ka hlau lu tuk chu ka khur mai poni to lo ama a zun chuak hlei lo kha ka zun ka che hu pur tamaya ma se mak tak main ka tlan chi san thai mi alo mai min huina lama chuan min hi phai tial ni hian ka hreber mai chuta le a o ka hriat than tak mai le ka hriat nin thei lo adam lai o ange mai khan thu soi tur poimo tak ka nei khang mi awata an da tak mi pathum te khan min pong sual vek nuwa
dimna tel ho lovin min thatani engma soibel le lo chuan apo le tadai sia an ngoi le ri wanga zo na tam tak nei maila zo bel vak chi nia ka hriat lo wang chuan ka ngak le tawang ria chung thil ka han hra chia mai chu ka thin rim lutuk chu ka puak ke lo chau hi ni ber mai ka kar cha bi banga in thiat wa chu la in ka kar da na ka pan ngala rang taka lu ta tlan ka tumlai tak chuan tharau khongai thlak tak chu ka bula lo in lan le in puba chu keiman kala ang kima nge hian a hrom theng perle na sa thayang bera ka ngai saknuwa thon liam ve ang ti thu chu min ron hril le tamaya angai na hrelo tak chuan ka kir le tangot mai ani atuka chuan uat chu ka vatlo thuaya police hole mi poimo dang te chu an lo ji huaya an mang ang thlabar chuan ma ni nun an na ta ti chu ke chuan ka wa mu thiam thuai ngal maya police record a chuan adwa nga ma ni in ti hlum ti in an record a an vui liam ve ta hlomani rang taka tlan le tin pangpar zo na dora ka kal ngal thuaya rosen moi taknen ka hmangai anjal na thlana chuan ka kala thlamuang taka chol tura du sakna hlanin pial rala min lo hmu kang che ti in ka phunjui sap boka mituinen ka thla liam ve ta ni chutatang chuan ka kenga emo midang hena reng in lar zui to lovin ka hmangai raw thla chu a her liam ta a hlim na tur le mi soi zui a hlo to lo na tur nia ka hriat awangin engma ka soi chuak zui talawa police lam na chui po an chui chuak vek to ani bera ma se an mi rin lelte thu an zo fi ma in phubalak ani taksia chuan ti thai om ta hek lo le case chu an ti top ve ta top mai ani ti in an chanchin lung chiat thlak tak mai phena thil in thup chu min hril zo thei ta hra mani